Min pui turin a hnai reng. Ziaktu Sangte Ronald. Chronicles pahnihna Bung sarih chang 14. Ka hming pu ka mite chuan inngaitlawma an tawngtai a, mi zawna an awm dan sual te an hawisan chuan van atangin ka lo ngaithla ang a, an sual te ka ngaidam ang a, an ram chu ka ti dam leh ang. Pathian hian sual sim hi a duh a ni. A nihna takah chuan sual hi kan nihna a ni tawh lo. A fapa thihna leh thawh lehna hmang khan nun thar min rawn pe tawh a, chu nun chu a thianghlim a ni. Krista thianghlimna tawmpuitu kan lo nih tawh avangin sual kawng zawh hi kan tih tur a ni lo. Thutak kan hriat a ringtu kan nih hi a pawimawh khawp mai. Sual sim duhna tak tak nena Lalpa kan pan chuan a ngaihdamna kan chang nghalin mi tharah min lo siam thin. Sual nena inzawm renga awm thin thiam loh chang tawh nun kha Kraws hmangin min lo then hrang tawh a, a tho leh nun thianghlim sawisel bo chu kan nun atan min rawn pe tawh zawk a ni. Mahse, kan nun hlui zawk chu kan nihna a la pawm tlatin sual hi kan lo thurualpui zawk thin a nih hi. Eng mi pawh ni thin mah ila, kan sual man chu Lal Isua'n Kraws-a a thihna hmang khan min lo pek tlak sak vek tawh a, sual laka then hranin kan awm tawh. Mi sual thiam loh chang tawh leh Pathian hmaa thi ni tawh kha tunah chuan van khua leh tui nihna nei tawhin Krista Isua-ah chuan mi fel, sual laka tlen fai tawh, thianghlim leh thiam chang kan lo ni tawh a ni. Pathian hmaa Krista-a kan nihna chu duh viau tho mah ila, a thu hi kan ring lo va, keimahni lo intih fel a, thianghlim taka nun kan lo tum zawk thin a ni si a. Lal Isua thisen lo chu sual tleng fai thei a awm lo tih hi hre zawk ang u. Kan felna a kan lo ngaih te hi Pathian hmaah engmah a ni dawn lo. Krista Isua rinna a kan lo awm a, a felna tawmpuitu kan nih hi a ngai. Krista chauh hi kan felna awm chhun a ni. Simna tak tak rilru pu chunga Lalpa ngaihdamna chang tura amah kan pan hi a tul ber chu a ni. Kum 2000 kal tawh khan chu ngaihdamna chu lo chang vek tawh mah ila, ngaihdam tawh nuna kan nun si loh chuan Pathian hnathawh ring lo kan ni dawn a. A ring lo chuan felna an nei si lo va, thiam loh changin an awm ang. Krista-ah chuan Pathian fa a vuah kan nih tawh avangin ringtu chu a kiangah kan la awm ang. Sual avang hian kan lo chan hnem tawh a ni thei e. Lalpa Isua Krista-a kan awm a, sual simna tak tak nena kan nun chuan Pa Pathian hian min thlah thlam ngai dawn lo. Kan hloh tawh pawh engkim kan thatna tur zelin he leiah pawh kan hmu leh ngei dawn tih hi min tiam a ni. Tun dam chhung la la hian a lehza hmu lo tur tumah an awm lo tiin min tiam a. Hun lo la awm tura chatuana nunna nen a ropui a ni. Ṭah hla, Bung thum, chang 22 aṭanga 24. Tih borala ka awm lo hi Lalpa zah ngaihna a lo ni. A lainatna te chu a kang ngai loh avangin A thar zel thin tuk tinin i rinawmna a ropui e. Lalpa chu ka chanpual a ni, ka nunna in a ti a, chuvangin amah chu ka beisei ang. Lalpan malsawm cheu rawh se.